tlangwal pakhat poisak nei mi alo nikaron langin rihlo asum dong ṭhin ania te atanga rihlo zuar ṭhin ania wang chuan poisa aren thei viau maya coffee dora chuan kalin cheng thir hmangin coffee chu lei antuma eng flavor ber nge a leyang ti chu ngai tu in a buai viau mai misual tak ni ma sela poisa noi chi aneya wang chuan amut fu hlei thei lovin a thiante dala si le bilia chuan man mo turin an lo tur ve a nik chuan chocolate chu thlangin a poisa nei chuan alo dai lova dorkai nu chuan kam khat hlakin dala si thin chu arima dorkai nu chu kap thal topin coffee no khata wang mai in tualan thatta ani nik chuan dor chu ngakin police pakhat hi aron kala anin saseng man lawa wang chuan police chuan thisen chu mu in thil dik lawa ti chu a hrengal vata nika thian nu chuan police po chu ka plum le ngalin coffee no khat leka wangin nunna pahnih lai an la a poisa nei lo hi chuan thil sual ti alo ol deuh anima na atu kania nik chuan a thian hlui pakhat keisi a chu mu in kumthum liam ta khan rui hlo an lo tol dun thina nik chuan enge iti tak zel tia zotin keisi a chuan upui nein architect kani to alom fa kan nei theilawa wangin falak ve mai kan tumati in an changa nik chuan ikar man lok kangaya sum tam tham tak lam tur kanei ti in keisi a chu andila keisi a chuan phal takin a kar chu lo man tirin nik chuan a chuasana nikan abung ruwa nu chia chu endikin rui hlo alo om trova keisi a chu thin rim hle in nik chu a khol ngal vata nik chuan thatakin lo kolla midang keima min ron zong an om chuan engma lo hril suang che ti in an hrila keisi a chu thin rim hle in a hlau thong viau maya nikan a nu chia rui hlo chu thlengsilna chuan pai vekin police lamin an man a hlau viau maya rui hlo chu pai fai vekin hlau thong taka om lai chuan a kong khar an ron kik ta ani nik chuan tunge local enin kong khar lam chu apan ngal vata jamaican lam mi hang tlangwal aisa chuan thil deliver tura nei thu keisi a chu hrilin keisi a chuan kong khar chu an hona aisa chuan bumin keisi a chu a khoi ngal vata silai chuan tinin khonge rui hlo le poisa ti in adop ngala keisi a chuan engma a hriat lo thua changin aisa chuan izep chuan ka that ngalang che ti in avo ve boka keisi a chuan engma soidu lovin aisa chuan phone call adonga ama hi mi thathin ni in sum manga roi theih ania aba pon mi thathinin ama chortu nen anin biak boilai chuan keisi a chuan a bei thuta aisa chu tal boing keisi a chuan a soi sa hrepa aisa chu phuar hloming garasa chuan a khungta ani keisi a kong khar chu ron rile in keisi a chuan a chhon ngal vata Dr. JV sani in an falak tum chungchanga an ho tu pa ber ania Dr. hian alorem ti ani chuan keisi le anu pui chuan fa an la thei don ani keisi a chuan doctor chu lo tlon ve hle in anun hlui chuan om lo tak chu thup atum ve shram shrama doctor chuan mi thatak anga nga in keisi a ten fa an lak theina chuan le khapoi mo chu ati fel ngal zung zunga chuti an boilai chuan keisi te kong kharon rile in keisi a chuan ava hon ngal vata nula senior dala si chuni in a senior to ema wangin mi then khat chuan pitar kumtling lo ti ten an ko fiam thina nula khal moi tak ani lawa wang chuan a chair ve viau maya a chair ema wang chuan a thin rim changin intizum thein nula phanchang ani ve to a mel tharual poni to big lovin keisi a chuan thatakin alo bia a dala si chuan nik khan poisa le damdoi ibula ada ti rotia zotin keisi a chuan in lenga nei thu an hrila nula phanchang dala si chuan doctor a hnena chuan keisi a tun handun hril fai vekin falatlak ani lo thu an hrila dala si chuan rui lo manga sumdong thin le mi po thatto ani chu hrilin doctor a chuan keisi a chu rang takin a chu asan ngal vata keisi a chuan dan tum na sa viau ma se ti thei pakhat ma anei to lo
nula phanchang dala si chuan keisi chu manin aphuar beta poisa le ruihlo omna chu zotin nikal na chin chu an zota keisi chuan engma a hril du lawa wang chuan dala si chuan ti sa manga dawp chu antuma keisi chu dapkwal hrepin ami patna chu kaitho antuma in la zeiveu ma se a it omlo ema wang chuan keisi chuan engma a hril du chuang lovin dala si beidong chuan keisi chu ka hlum mai antuma chutia tha atum lai chuan bilia kharon lang thutin dala si chu aron ka phlum ta ani bilia chuan keisi chu zona ron zot ve in poisa le ruihlo omna chu an zota keisi chuan nikan engma a hrilo thuwa changin bilia chuan keisi te in chu adap kim viau maya keisi chuan dot a soiring lovin pon lama chuan police thom a hria a police ho chuan keisi then ompa in chu dapin bilia chuan tukvera tangin alo en thla a keisi chu tal chuak thei lovin frying pan chu a chu ngal vata bilia chu bumin alo chuthal topa bilia chu phuar hlomin aisa bula chuan aletling zong in a khai kang ve ta ani nik chuan keisi chu ron kholin ngai dam adil mol mola police le misual pol hovin an zon mek poisa le ruihlo chu ama ruk bo nge ani thu hrilin nik chuan ngai dam aron dila a chuana lama police ho chuan mu in an zuya nik chu an kafu awangin a thizui ta ani police eruk ching tak pakhat kasarov chuan keisi chu ron chui thlengin nikalu chu aron kenga keisi hnena chuan ruihlo kha kamamo velo mase poisa kha kadu ani zanin dar sari ralma min pe ka nga yang ti in keisi chu an rila keisi chuan engma a hriat lo thuwa changin ami mante omna chuan an hruaya kasarov chuan belia le aisa chu ka phlum ngalin keisi hnena chuan zandar saria poisa karon lamang ti in an rila keisi chu hosanin keisi chuan poisa om theina om chu angai tu tran ve ta ani keisi chuan nikan poisa adana tur chu ngai tu awangwangin akar chu an endika ake spare chu sai chia in nik chuan poisa chu alo da trova million ni lai ani awang chuan police ho pek chu aphal big lova ruwa manna siamin aisa bo chu kholin an bia a zanin dar saria poisa le ruihlo chu ka chena ina in ron lamdon ya tia hrilin address chu apeya police ten om ho nen chuan set up in keisi chuan in tha ti ratum ani bermai keisi chuan anupui chu va mu in dollar million ni lai poisa anei thu chu an hrila a poisa chu an nu mu in Paris lama zin tur chuan an soma an nu po chuan lorem ti in nula phanchang dala si karnal dak chuan airport lamam pandun ta ani ole video hi like in min lo share sak lela channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo sham ang u